नमस्कार दोस्तों, जरा स्पीक में आपका स्वागत करता हूं मैं। आज हम लेसन 6 शुरू करने जा रहे हैं। हमारा शीर्षक होगा मत और नहीं। ओले ठेनते उच्च भाई लेसन 6 kan zir leh dawn a, vawiina kan topic tur chu mat leh nahi tih ni dawn ni. Mizo tawng chuan suh tih leh aih tih a ni. Lo zir tan dawn ang. A hmasain lesson 1 atanga 5 thleng khan thumal, verb thumal kha kan zir a, 28 thleng kha. Khami tho kha tunain ka rawn hmang ta a, khang te nen khan engtin nge mat leh nahi tih kan hman dan tur hi kan zir leh dawn ni. Chu chu a hmasa berah bawlna kan lo ti ta a, ka sawi tak ang khan bawlna tih ringawt hian sawi tihna a ni ta a ni. Maw? Bawlaw ka tih khan sawi rawh tihna a ni chauh a ni. Bawlna ka tih khan sawi la tih a ni ta a ni. Mahse tunah chuan aah a mat leh nahi kha kan hmang kan hman belh dawn a, chuan a meaning kha dang tawh dawn ta a ni. Entir nan a hmasa ber hi lo thlir ta ila bawlna a nia, mat bawlna ka tih chuan sawi suh. Maw mat bawlna ka tih chuan sawi lo la tihna kha ni ta a ni. Chuan nahi bawlna he kan ti leh ta, sawi tur a ni lo emaw ka sawi duh lo tihna kha ni ta. Pahnihna dekhna en, mat dekhna en suh, en lo la ka tih chuan mat dekhna ka tih ang khan a ti thei a. Chuan nahi dekhna he en tur a ni lo emaw ka en duh lo tihna a ni ta. Pina in tih a ni ta, mat pina in suh, mat pina ka tih chuan in lo la tih nan te pawh hman thei a, nahi pina he in tur a ni lo emaw ka in duh lo. Likhna, mat likhna ziak suh, mat likhna ka tih khan ziak lo la maw, nahi likhna he ziah tur a ni lo emaw ka ziak duh lo. Pangana sikhna zir tih a ni ta a ni. Ka sawi ang khan sikhaw ka tih chuan zir rawh maw, sikhna zir la, mat sikhna zir suh, mat sikhna zir lo la, nahi sikhna he zir zir tur a ni lo emaw ka zir duh lo. Parna chhiar, mat parna chhiar lo la, mat parna chhiar suh, nahi parna he chhiar tur a ni lo emaw ka chhiar duh lo. Pasarihna, Ana, mat ana lo kal suh, mat ana Maw? Lo kal lo la tihna a ni ta. Nahi ana he, lo kal tur a ni lo. Emaw, ka lo kal duh lo. Next page ah kal leh ta ila. Pariatna, Jana, kal. Jana, maw, kal la ka ti ang khan. Mat jana, kal suh. Nahi jana he, kal tur a ni lo. Emaw, ka kal duh lo. Helai duh tih hi chahiye tih hi awm tih kan hre dawn ni aw, duh hrim hrim sawina. Hetah chuan a verb te nena kan hman avang khan aah enge aah ka kal duh lo, duh lo tih khan a kal a awmzia kha a lang ve mai a ni. Kan hriat thiam nan kan sawi fiah anih chuan duh tihna duh tihna hrim hrim chu chahiye tih hi awm ve tho bawk a nia. Aah chhunzawm leh ang khana pakuana khana. Mat khana ei suh. Nahi khana he ei tur a ni lo, ka ei duh lo maw? Sawmna karna ti mat karna emaw mat karna ti lo la maw khatiang khan ti suh tih te pawh. Nahi karna he tih tur a ni lo emaw ka ti duh lo. Bechna zuar mat bechna zuar suh nahi bechna he zawrh tur a ni lo emaw ka zuar duh lo. Kharidna lei mat kharidna lei suh mat kharidna ka tih chuan lei lo la maw ka ti ang khan nahi kharidna he lei tur a ni lo emaw ka lei duh lo. Pakarna keng mat pakarna maw keng suh Nahi pakarna he ken tur a ni lo emaw ka keng duh lo. Hemi pakarna hi lesson hma lama kan sawi tawng khan vuan te pawh ni thei a, man te pawh ni thei a ni aw pakarna tih hian chelh tih nan te pawh hman thei ang. Sawm palina banana siam mat banana ka tih chuan siam lo la mat banana siam suh maw ka tih ang khan nahi banana he siam tur a ni lo emaw ka siam duh lo khatiang khan verb dang ah sawm ah sawm pali la sawi loh ka nei ta a chu chu kan lo practice ve dawn nia. Lesson 1 atanga 5 thlengah khan verb 28 kan zir tawh ka tih kha. Hei verb dang hi ka la rawn tih duh lohna chhan chu tuna kan en tawh atang hian verb 28 ti mai ang thumal 28 hi bel em em mai ila a dang hi chu a thumal ka rawn dah khan a format a hi a inang deuh vek a ni a kal dan a hi. Chuvang chuan hemi a format a table a format ka rawn siam dan ang te te hi in lo en uluk a in lo zir uluk chuan in tawng thei vat mai ang. Lesson 6 atan chuan ti zawng kha ni phawt sela thumal 15 na atanga 28 hi WhatsApp group ah khan ka rawn dah leng a chu chu kan lo zir ve leh dawn nia. Chuan khawngaihin ka channel hi min lo like ula min lo subscribe sak ve zel ula in theih hram chuan min lo share sak bawk ula ka lawm ngawt ang. Firmi Lengi.